Awle, zawhna leh chhanna session 3 kan lo thleng leh ta. A hmasain ngaithlatute chibai ka buk vek a che u. Zawhna hmasa ber chu kum 48 ka ni a, fa pathum ka nei a, thla thum chhung hei thi ka nei ta lo va. Ka lum pup pup mai a, biakin leh puipunna te pawh hei fan te ka keng a, ka inzap ka inzap ta mai. Enge ni chhan ni tih dam leh dan te awm em? Engtia in enkawl tur nge? Tiin zawhna a lo kal a ni. Ni kan pi hi a sawi hmang atangin perimenopausal syndrome nei niin a lang a. Perimenopausal syndrome ah chuan period tawp tak tak hma kum li kum nga atang hian mi thenkhat chuan a then te phei chu kum riat te pawh a ni thei e, kum riat hma lam atang te pawn ih an hmai te an nghawng te an awm te rawn lum pup pup a thlan a rawn chhuak a an hnung zang te pawh a chang then chu a lum thei a tah chuan lum an ti lutuk a an inphelh darh a ah fan in an inzap a a nih loh pawn ah an hmuh hmuh lehkha khawng te pawn a nia nge hla bu te pawn a nia nge an inzap hauh hauh mai a kan pi pawh tiang chuan fan te pai ringawt a nih hi tah chuan ah khami a lum pup pup kha a rawn reh a an thlan a tla a vawt an ti leh a thenkhat phei chuan khua sik emaw te an inti hial a ni a rawn vawh leh khan tiang chuan hei period tawp hma kum li kum nga awm tan a ni khatah eh vawi li vawi nga te a awm thei a ai tam pawh a awm thei a vawi khat chauh awm te pawh a awm thei a tin ah hmeichhia za 20 chuan hetiang lum pup pup hi an hre teh vak lo bawk a tin minute khat atanga minute nga chhung te hemi a rawn lum chhung ang hi a awm thei a ni tiang chuan hrehawm takin an awm thin a ni hei hi post menopausal syndrome chi khat a ni a tin thi nei tawp tak tak hma pawn a thleng thei kan tih kha tin rilru hahna stress ten a ti zual thei a tin khawlum lutuk uap churh mai hei humid sangah te hian a awm zual palh thei bawk a tin chu bakah hei rilru hahna avangin awm thei kan ti tawh kha tin chutiang bawk chuan zana mut that loh hian heng hi a zual thei bawk a ni tiang chuan ih hemi kan estrogen level kan chi bawm khan estrogen a ti chhuak tam thei tawh lo va khatiang khanin a han a changa chhuah tam chang awm a chhuah tlem chang awm a khatiang khan a fluctuate em em a light a thi dawn a a eng phe zuk zuk ang deuh hian kan estrogen level kha ah a level kha dang a dang ta kha khan kan thluak a kan hypothalamus eh kan temperature control tu kha han stimulate ta tah chuan hetiang thil hi thleng ta thin a ni ah tiang chuan ah thil hlauhawm a ni lo va eh damdawi H_R_T kan tih thin khatiang ei khan heng hi dam leh thei vek a doctor gynecologist hnenah te kan kal ang a an nin tul leh than tih ang chi kan damdawi mamawh tur ang te kha min pe dawn a ni. A hlauhawm lo va, enkawl dam thei a ni tih kha kan pi pawh ka hrilh duh a, chuchuan a fan te pawh kha thla hnih khat hnuah chuan a hmang a hman a ngai tawh lo dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, zawhna pahnihna chu hei kum 50 ka ni a, ih kum hnih thi ka nei tawh lo va, ka thi nei loh chho atang khan a hma pawn a ni awm e, ka hei hi hawt em em mai a ti. A tih tur neiin sitting room atangin choka ah ka va phei a, ka tih tur ka theihnghilh leh sia, ka kir a sitting room ah kan vei kan vei kual a hriat chhuah tum ka hre chhuak thei tawh lo. Tiang chuan haihawtna ah Chi hrang hrang sawi tur a ngah mai a, vawi khat phei chu scooty in ration ka la dawn e a ti a, a scooty a a ration buhfai chu phur ta mai lo khan a theihnghilh ta, auto rickshaw kha a ko va, tichuan a buhfai kha a load tir a, auto khan chuang ta than mai a, tichuan in a va thlen khan an pa khan Nui khawnge i scooty te chu tia aw ni maw ka lo theihnghilh a ni a ti. Ka buai khawp mai a chuvang chuan engvangin nge hetia ka hai hi a hawt tak em em pa min post hnu hian tiin zawhna a rawn siam a ni. Enkawl them te a rawn ti. Ni nichin a kan sawi ang khan hei hi menopause vang a ni a, estrogen level hniam tak vang a ni a. Estrogen level kan taksa hniam hian kan concentration kan rilru ngaihtuahna ah fim tur kha a ti buai a ih brain fog te pawh a then chuan an ti brain fog khatiang khan kan ih kan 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 thluak kha ah kan a zing a ni kan chhuak ah chhum a zing tiang deuh kha brain fog kha khatiang kha a awm a ni an ti a hei hi. Kan rilru hahna stress a awm reng rengin a zual kai a, zan kan mut thei loin nichina kan sawi ang bawk khan a zual kai thei a. Tin, hetah i menopause hi chuan kan thin a lo che nge nge khami kan thin chhiat avang te pawh khan a chang chuan a zual kai thei a, zan mut thei loh vang te pawn a zual kai thei a. Tin, ah eng emaw khawlum te pawh khan a rawn ti zual kai thei vek a ni. Tin, an sawi dan chuan hemi menopause hnua haihawt em em na hi kan thluaka kan glucose level a hniam ve deuh vang a ni e tih te pawh an awm a ni. Upat hnu hian thluaka glucose level hi a lo hniam deuh hret a, khatah khanin kan hai te pawh hi a hawt ta a ni e tih te pawh an awm bawk a ni. Tin, kan lo upa tawlh tawlh a mihring hi a hmei a pain kan brain cell, kan thluaka cell te kha an lo thi then chho ta, khatah khan haihawtna te Alzheimer's disease an tih te pawh hi rawn thleng chho ta thin a ni an ti bawk a ni. Tiang chuan zawhna pathumna ah chuan ka naupai hi hei ka naupai vawi khatna a ni a, thlaruk nau ka pai a, kan leng chhuak a, a thenin i pum a va te ve min ti a, tichuan a thenin i pum a va lian ve phir a ni lo maw min ti bawk si a, ka mang hi i ang khawp mai a, a kei pawn ka pum hi a te deuh ten kan hria a ti. Amaherawhchu chu doctor hnenah min enkawl duh doctor hnenah ka va kal a, ultrasound te tia engkim a tha vek e a ti bawk sia. Enge awmzia ka naute hi a thang thei lo em ni? Engtin nge ka ti ang a ti a mang ang em em a ni. Nia Mizo hi ah kan tawng duh a, kan hawihhawm a, ih Kha Raipuar han leng chhuak pawh kha a thiante hmelhriat te khan a nau pai thla hre hawt lovin a pum pawh va dap hawt lovin ih i nau pai va te ve a va lian ve phir a ni lo maw te an lo ti niin a lang a, a rilru kha a hah khawp mai a hei hi Mizo kan van duaina nge kan van neihna pawh ka hre lo eng pawh ni ta se ih kan Mizo mizia a ni a a tha vek ah ngai ta ila amaherawh chu kan hrilh duh chu khami a naupai tu zawk kha ih khatiang nge va len chhuah min i naupai va te ve an ti emaw a mual leh lamah i va kal a a va lian ve phir a ni lo maw an lo tih chuan i hriat reng tur chu khang a zawt tu che khan naupai thla zat an hre miah lo va. Tin i pum an rawn dap lo tih hre bawk la. Chuvang chuan nia i phir a ni maithei ni te han ti vel a ni lo le a ten tih pawn nia hei ka dul hi lang te riau a, a takah chuan a liah a te bik lo nia te han ti la. Tin a lawmawm em em chu i doctor ten an en a khawl nen meuh ultrasound khawl nen meuh an en che a, i naupai hi a tha hle ni, thang tha ni, engkim a tha vek an tih kha chuan a lawmawm em em a ni. Chuvang chuan Kawt lai i mi tawn ten a an lo sawi kha chu i an bel chiang lo che tih hria la, a bel chiang tu ber ultrasound khawl nen meuh en tu doctor in a i tha tih chuan a lawmawm khawp mai, thlamuang deuhin lo awm phawt mai teh khai. Tin zawhna dang leh ah chuan hei nau thlanga ka pai a, doctor in ultrasound ten min en vel a i a khamphei na awm a ni an ti a, ka va hlau ve engtia tih tur nge ni a ti a. Tin chu bakah ka ek hi a khal a, a chang phei chuan ka pile te pawh hi a thi thei hial a ni a ti a. A hmasain naupai lai hian ek hi ih a khal duh khawp a, progesterone level a san vang a ni a. Progesterone level a san hian progesterone level chuan nau tlak lohna turin contraction awm lohna turin ih nau vei lohna turin ih a veng tlat a kan nau neih hun a thlen hma chu chuvang chuan progesterone level a sang a chu chuan kan ril che a ti muang a ni hemi a tih muan pawimawhna chhan chu mi pakhat tan ni lo nu leh naute tan ih ration hlan thlak a ngai a ih buhfai hlan thlak a ngai a chuvang chuan motor kal pawh kha an muang chan a ngai a ih an din rei deuh a ngai a ni chu chu eh in lo hriat thiam a thain khatia motor kal ah mi pakhat ni lo mi pahnih tana an ei tur lak thlak a ngaih avang khan motor kal a muang a kan ek kan ril che pawh kha muang ta chuvang chuan constipation awm thin ek kha la awm thin a ni tin ek kha la awm hian tai hi kan sang thi duh khawp mai a chuvang chuan constipation pile thi enkawlna pakhat chu khami ek khal tih reh kha a ni a tin ih a thih duh viau phei chuan hei pilex ointment tih te a nih loh pawn thank Thanks OD tih te pawh tunlai hian a awm a, a hming te pawh a nalh a, heng ointment te hi a hnawih thei a tin Sucralano tih te pawh ih pile ah khan khami thi thinah khan zing leh tlai a hnawih thei a, daikal dawn chuan daikal zawh hnawih mai tur a nia. Ih a ti lem lo a, ih a pawrh satliah ringawt a, a nat lem loh chuan hnawih pawh ngai lem lo thei bawk a ni. Tin, a tul phei chuan ek khal kha ih doctor in a tul phawt chuan ek nemna pawh an pe thei dawn cheu ni an hnenah khan in sawi ang a. Tin, chu mai baka pawimawh ka tih chu tui in tam tur a nia, ek a khal chuan tui in tam tur a nia. Tin, tui kan in tam mai bakah zawngṭah hun lai awm hun lai nih chuan zawngṭah a tha a, rawtuai awm hun lai nih chuan rawtuai ei thei fiber a tha em em a. Tin, saisu te hi chu awm reng a, saisu te ei tam a tha a. Tin, bawrhsai be te leh thlai hnah hring te hi ih ek khal an veng ve bawk a ni, heng hi ei tam a tha a ni. Chu chu kan sawi duh a, tin naute a kham pheiin hei thlaruk nau ka pai a, a thlanga ka pai a, a kham pheiin a awm tlat mai ultrasound an in doctor in a ti a hlauhawm em i tih kha chu naute nau pai zawng zawng za nau pai zawng zawng za 25 vel hi ih nau pai thla sarih an tlin hma chuan a letlingin an awm thin a ni an ti. Tiang chuan ih pum chhung naute awmna hi ah tui te awmin tin ah ih a nal em em mai a, an inher an inher kual reng a an tet lai pawh hian nau neih hun a lo thlen meuh chuan za pathum atanga panga chauh kha a letlingin an awm tawh thin a ni. Chuvang chuan i naute pawh kha a la inher rem a la inher dik leh ngei ngei ang tih kha Ka beisei tlat a ni, lo hlau lo phawt rawh khai. Tin zawhna dang a lo kal leh a, pum chhunga naute thihna chhan hi min han hrilh teh. Engtin nge pum chhunga naute hi an han thih ringawt mai thin tih hi ah ka rin dan chuan naute lian tawh, naute hram tawh pum chhunga thi hi zawh a tum a nih ka ring a kan pi hian. Ah pum chhunga naute thihna chhan hi tam tak a awm a, kan sawi Vek seng kher lo mai thei a ni. An pian sual vangin pum chhungah hian naute an thi ringawt thei a, tin naute an than that lo vangin an thi thei a ni. Hei hi naute thlakim la heta full term la ni kher lo pawh ih a chawbel placenta kha a hrisel loh khan naute kha chaw ei tur nei mang loin a cherin IUGR an tia sap chuan an thang tha thei lo thei a, tui te pawh tlem thei a, khatah khan naute kha an thi awl bik a. Tin, nau neih hun 40 weeks a ni ta a, 40 weeks nau neih hun kan va pelh phei luah luah hian naute hlam a chaw bel kha ih enge ni ei tur a lo awm tawh vak lo palh thei a, chuvang chuan rilṭam vangin naute kha pum chhungah ek an cheh phung thei a, tin pum chhungah kan hriat loh khan an thi thei bawk a, tin nau vei laiin an chau der thei bawk a ni. Tin chutiang bawk chuan placental abruption an tia, placental abruption chu hei a hun hmain naute chaw bawm placenta a hlam kha a khawk a, tah chuan thi te put a pum chhungah i pum te na vak a, pum chhungah naute kha an thi palh thei bawk a ni. Tiang chuan phir thisen inzawm te han ti tel a, twin to twin transfusion an tia sap chuan phir in ang ho mi thenkhat hi an thisen kha ih an placenta kha a inzawm avang khan pakhatin ih thisen tam tak a dawng thei a, thisen tam lutuk avangin a dawn tam lutuk vangin heart failure a nei a thi daih thei a ni. Tin pakhat khan thisen kha a a phirpuina ei zawh vek avang khan a dawng tlem thei a, khatianga a dawn tlem khan rilṭamin a thi thei bawk a ni. Chu chu naupai pum chhung an thih theihna chhan phirah te chuan a nia. Tin, accident tawh vangin chhul te a puak kein emaw a pawp thei tah chuan thi put vakin naute kha an thi thei a ni. Tiang chuan uterine rupture hi khatiang ah kher lo pawh hei tuna kan hriat lar turah chuan a hma zai chhuah tawh naute zai chhuah tawh te hi nau vei ta ila an sawi hmang chuan lehkhabuin a sawi hmang chuan 2% 2% hi ih uterus hi a rupture thei a ni an ti a ni. Chumi uterus a rupture chuan naute lo chhuak a pum chhungah a phei mai a tah chuan ih a hlam te pawh a khawp nghal a tah chuan naute kha ih rei vak lo chhung khan a thi mai a ni. Tin ih pum chhul a tawn thlerna atanga thisen a puh tam avangin nu pawn thi nghal thei bawk a ih chhan hmanin an awm palh thei bawk a naute erawh chu kan chhan hman lo tlangpui fo mai. Tiang chuan 2% lek i thihna chance awm tang sela nau zai tawh rupture hi i 2% chiah rupture theihna chance awm pawh ni se a tuartu tan chuan za za a ni tho mai a i a tuartu a lo tangtai la kan nupui duh tak te kan fanu duh tak te kan u duh tak te kha i vanduaina an tawk palhin tiang chuan mihring kan chang lo palh thei a ni. Chuvang chuan a hma naute zai chhuah tawh reng reng chu a him ber leh kan duhthusam ber thin doctor tan chuan zai chhuah leh hi a ni. Kha kha elective a zai chhuah mai him kan ti. Tin, a hnuai lama neih tum pawh khan a hnuai lama i nei ang u ti pawl a hma zai chhuah tawh hi zai leh kher ngai lo. Ti pawl ang chi pawh khan doctor pawh khanin a nau kan vei dawn chuan a hma zai tawh anih chuan hnuai lama neih kan tum chuan ih nau zai chhuak tu tur obstetrician kha englai pawhin a hman reng tur a ni. Hnim hlum pe tu hman reng tur a ni. Theatre pawh a in ring thlap tur a ni. Minute nga chhung leka a lo rupture palh pawh a naute zai chhuak thei turin engkim mai kha ready made a ni tur a ni tih te khan an sawi ang. Chutiang a nih si chuan khang kha thil theih loh hul hual a nia. Kan theatre te nau ve na hmun atang ten a hla a thenkhat chu tin hla la kher lo pawh ni se a mihring kha ka tia nau pakhat in a vei lai a lo thut thuap thil dang lo tih miah lo kha thil theih a ni lo chuvang chuanin a hma zai chhuah tawh hi zai leh kher ngai lo hnuai lamah a nei thei a ni han tih kha chu tunlai angah hi chuan ih thil practice theih loh a ngaih a ni. Elective a zai chhuah mai kha a him em em a ni. Tin chu bakah chuan uterus rupture mai bakah hian court accident hi thil awm thei a nia. Ih pum chhungah hian naute lai hrui hi a sei viau phei chuan naute lai hrui khan anmahni taksa kha a vet kual vak palh thei a. A nih loh pawn nghawngah te pawh rek tlat palh thei a. Kha vang khan court accident lai hrui in naute tawn tlat vangin nghawngah emaw taksa pumah emaw ih Naute kha a thi palh thei a ni. A tawn beh tlat vang ni loin a laihrui a chawkal kawng ber kha khatianga a mar tlat kha chuan a chawkal kawng laihruiah khan thisen a kal hlei thei lo a, ih a inhreng hlum mai a ni. Khatiang kha thil awm palh thei a ni. Tin, 35 vel hi chu a chhan hriat loh an thih chhan hi hriat loh a ni e tih te pawn then chuan an sawi bawk a ni. Tiang chuan naute thih chhan hi tam tak sawi tur awm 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 e. Ih a pawimawh ka tih pakhat chu kan nau neih hun tur hi ah pel lo thei la chuan duhthusam a ni. Naute hrisel lai taka naute an lo chhuah chaw an kham lai taka an lo chhuah hi a tha ka ti a. Khuang chera pukah lut chhuak dawn ta ila rilṭama chhuah tum ai chuan Chaw ei puar teng tawnga khuang chera puka luh kha han kal chhuah tum zawh kha a a hrisel em em a kan lut chhuak ang tih kha a rinawm em em a ni. Ram chhawl tep a puka luh kha chu a enge ni a tih chi loh a ni. Tin doctor in a kum nga hnuah nau i pai leh dawn nia min ti a min zai lai khan hei vawi lina tur hei kum thum hnuah ka pai ta mai si a ah a va hlawm ve maw aw ka chhul te hi a puak keh mai ang tih ka va lau em min zai hmain tih ten nu pakhatin a rawn sawi a nia a dik ngawt mai a nau pai hun hi doctor hian kan zai lai te emaw kan zai zawh hnuah uat an awm lai te tin clinic san lo kal te pawn a nia nge zai leh hun tur te kan sawi thin a chu chu ih tehfung hrang hrang a awm a then chu an kum a upat deuh tawh a nau pain harsat an harsat tawh an harsat palh ang tih kan hlauh chuan ah pai tum hma te pawh chang chuan a that chang a awm a entir nan kum sawmli mi ni tang la nau tunah lo paiin lo zai chhuak ta ila ah a lehpek tur chu ngawi rawh naute hnute pe rei lo la ah ih kum khat a nih chuan pai rawn tum mai rawh han tih chang te pawh kan nei bawk a tin a dam lo ang kha kum naupang te a nih chuan ah kum hnih kum thum hnuah rai tum dawn nia ah kum nga hnuah han tih te pawh chu thil theih vek a ni kha kha chu doctor zalenna a ni a eng pawh ni ta sela a pawimawh lai tak chu engtikah nge naute kan zai chhuah ang tih kha a nia keimah practice danah chuan Vui khat zai tawh chu an lo kal leh hian zai leh hun tura ka ruat chu chawlhkar 39 pelh hret a ni a. Tin vawi hnih zai tawh nih chuan chawlhkar 38 pelh hret emaw a ni ang a. Tin vawi thum zai tawh te an nih chuan chawlhkar 38 vel bawrah khan zai chhuah ka tum tlangpui thin a. Chu chu doctor in an damlo kan en a zir khan kha kha danglam thei a. Ih. I keima ngaihdan ringawt kha a ni thei lo a, entu doctor khan pawimawh em em a, ultrasound a hmuh dan te, tui awm that dan te leh khatiang khan naute ke zing zan nge tih te khatah khan hei chu a enkawltu doctor thu thu a ni e tih kha ka sawi duh a ni. Engpawh ni ta se naute chu Pathian zarah doctor in him dam takin a hun a tih takah a la zai chhuak ngei turah ka ngai a ni. Thlamuang takin lo awm phawt mai rawh. Tin zawhna pasarihna, Hei period hi ni 23 hnih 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 thum dan velah ka nei thin a, thlatin hian ni 23 emaw ni 22 ah emaw hetiang velah in ka nei thin a, mahse ka period neih hma hian thih hi tlem tlem ni li ninga vel chhung hi dawt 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 tiangin awm phawt a, chumi hnuah thi nei pangngai hi a rawn awm thin a, engvang nge? Hetiang hian thla li zet ka awm ta mai a ti a, hei kan pi hi a kum zat a rawn sawi lo va, ah kumah a rawn upa chho ve tial tial a, kan chi bawm te pawh an lo upa ve tial tial a, ih mi thenkhat chu kum 40 an pelh tawh chuan khatiang khan an chi bawm te lo chak lo chho ve tial tial avang khan an hormone tih chhuah kha ovary khan hormone a ti chhuak thin a, chumi a tih chhuah chu ih thla tin a tih chhuah zat kha a inang lo thei a, a chang chuan. Chi tha tak, chi bawm atanga lo chhuah tum chuan hormone tha tak a chhuak a ni mai thei a. A chang chuan chi bawm ovary tang khan chi tha vak lo, a good quality ni lo kha a rawn chhuah khan hormone pawh a chhuak tha vak lo thin. Chutah chuan kan chhul chhung kha zuk hmin rual lo ta, hmin lamkhuang kan han um a, a hmin hmasa an awm a, a hmin hnuhnung an awm a, khatiang deuh khan a hnun lama mite chu a hei chu ni hnih ni thum velah chuan a rawn hmin ve mai ang a, talh har deuh ila chute kan ti. Khatiang deuh khan i kum upat lamah hian chhul chhunga hmin rual lova an thi neih pawh chang chuan dawt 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 tlem tlemin ni li ni nga te awm a chumi hnuah thi neih pangngai chhuak thin a. Mi thenkhat erawh chuan thi neih pangngai rawn chhuak hak a, a hmin har ho kha i Khami thil neih pangngai chhuah hnu ni hnih ni thum ni li ni nga chhung kha rawn chhuak leh tun tlem tlem dawt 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 tin awm leh thin a ni. Hei chu ih chibawm ih chak lutuk vak loh vang a ni a, amaherawh chu thla tin khatiang khan a awm kher lo. Chang chuan chi tha tak chibawm in a tih chhuah khan ih an thi nei an a mumal leh mai a, amaherawh chu chibawm ina chi tha lo deuh a tih chhuah tum khan teng hi thleng a ni. A hlauhawm lo ve, amahin a in correct leh thei a ni hei chu. Tin, zawhna dang leh zawhna pariatna chu hei ah eh nau neih hnuah thla hnih a ni ta a, thi te ka rawn nei chho ve leh ta, a mumal lutuk vak lo a, awm zeuh zeuh ang te nia, a regular lo a. Ih chuti chung chung chuan hmannia copper ti ka dah a, ih ka copper ti dah chung pawh chuan a la mumal vak chuang lo va ti a ni. Nia a dik a hei nau neih hnu kar ruk ah hian in check up kan tih thin a chu chu nau neih zawh check up kan ti a. Hetah hian ih damlo lo kal hi nau nei zo lo kal hi then chuan thi an rawn nei tawh a then chuan an la nei lo va ah then chuan tlem te chauh ka nei a a mumal lo te an rawn ti hman tawh a ni. Khatiang khan mi kan inang lo a, hnute pek lai hian thi neih hi a khat phuar phuar thei a, a tlem thei a, an nei lo thei bawk a ni. Chu chu nuin chu chu nuina naute hnute pek that dan a innghat thui em em a ni. Hnute te an pek miah loh phei chuan thla khat leh chanve hian regular tak pawn an rawn nei thei a, chu chu mihring a innghat a, ih an inang vek lo ka tih tawh kha. Tin copper ti dah chungchang hi ah thla khat leh chanve an lo kal hian ih kan dah mai thin a ni, thian neih loh pawhin thian loh neih pawn a chang chuan kan dah thin bawk a, a then chuan a ka thi neih la mumal si lo a ih la dah lo teh ang tih te pawh an awm a, tin doctor pawh i thei nei i thi nei mumal deuh nghak ila condom hmang hriat mai rawh tih te pawh kan awm ve bawk thin a ni. Chu chu a doctor thu thu te pawh a nia nge eng pawh ni ta sela ih copper ti khan an dah ta a ni. Copper ti kan hman hi engvai nge lak chhuah a tul tih question a awm ta a, tah chuan kan copper ti dah hi lak chhuah a tul na chhan pakhat chu copper ti dah chunga min nau a paiin lak chhuah a ngai a, tin a theih chuan ultrasound en phawt tin ti chu chu tih tur a nia. Naute nen naute bawm nen a inhnaih loh chuan a lak chhuah theih chuan lak chhuah a tha chang chuan a lak chhuah lo a awm mai rawh che ti hian ih kan pawh chhuah chuan naute bawm a ti buai ang tih te pawh a awm thei a. Nau pai chuan copper ti lak chhuah a tul mai thei. Tin chumi ni lovah kan thi neih a mumal loh viau chuan a irregular loh chuan emaw a tam lutuk emaw chuan Copper T kan dah sa kha lak chhuah ngai thei. Tin tin a nih loh pawn kan copper T dah kha a rawn tawlh chhuak deuh a, ih kan chhul dawt hmawr ah tia a rawn lawr deuh a nih hian nupa nun hman te pawn a na thei a. Khang kha chuan tin khitah chhul chhungah tak tak a copper Chhul chhungah tak tak khan a copper di han luh chhoh loh kha chuan naupai pawh a veng tha lo va. Chuvang chuan ih downward displacement of copper ti kan tia kan la chhuak mai thin a ni. Chu chu hriat tel ve a tha a. I period a mumal loh viau a copper ti i dah chuan ih chu chu doctor hnenah i kal ang a an in decision a lo siam dawn a ni. Eng pawh ni ta se thil hlauhawm awm lo tur a ngai. Latin thla sarih vel naupai ka ni a, ka ha chheuhin ka zung thawt thawt mai a, hei hi a hlauhawm em tih zawhna a lo kal a, hei hi a dik khawp mai a, tian kan sawi anga khuh a ha chheu a zun thawt thawt ang chi hi ih hmeichhia hian awm duh bik a, a chhan pakhatah chuan an sawiah chuan hmeichhia an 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 urethra an phing atanga zun chhuahna dawt te hi 3.8 centimeter vel lek a sei nia, mipa aiin a tawi daih a chumi a sei zawng chu. Hei vang hian mipa nena compare ralah chuan ih an hah chhiau zawng te an nuih zawng te hian ih hei ah zun an che awl bik a ni. Tin chutiang bawk chuan zu an zun hi an che awl deuh hrim hrim a, ka tiang khan chu chu stress incontinence an tia hahcheu zawnga zun thawt thawt te. Tin hemi stress incontinence hi naupai lai hian hmeichhia hian a awm duh bik a ni. Hmeichhia zawng zawngah chuan an ni kher lo thei e, mi thenkhatah a awm duh bik. A awm duh bik na chhan pakhat chu an zun dawt a tawi vang. Tin infection avang pawn hei a awm thei a, UTI vang chuvang chuan naupai lai stress incontinence awm hi ah khami zun kawng tawi vang hrim hrim kha nge zun infection an lo nei ru reng nge ni naupai vang hrim hrim tih te pawh kha inzawh chian a tha a ni. Tin zawhna sawmna hei hi tawp ber tur a ni a, tah hian ah zawhna lo kal chu hei ka naupai hi chawlhkar 17 vel a ni a, ka thyroid stimulating hormone TSH kan ti mai hei hi 5.2 lai a ni mai a, 5.3 lai a ni mai a, a hlauhawm em? Thenkhatin naute pian sualna te a thleng thei a, Chuvang chuan fimkhur a ngai ni an ti a, ka va hlau ve aw hei engtia in enkawl tur nge ni ah tiin zawhna a lo kal a ni. Nia hei a dik khawp mai a, thyroid ih TSH kan tia thyroid stimulating hormone hei hi ah naupai tan te hmeichhe tan hrim hrim te hian a pawimawh a thyroid hniam hi hmeichhe tan a hlauhawm em naupai tan a hlauhawm em tih kha ka channel ah khan awm a kha kha uluk takin min lo ngaihthlak sak ula tah khan thil detail takin ka sawi a thyroid hormone pawimawh na te ka rawn sawi a ni te chuan kha kha in lo ngaithla anga chiang leh zualin in hre tur a ngai la tin tawi te hian an sawi ta ila ih thyroid function thyroid function a hniam hian hei tunah hian thyroid hi 5.3 a ni a ih ten kan sawi phawt anga TSH hi 5.3 a ni a nau pai loh lai chuan TSH hi 4.2 ai hniam a ni tur a ni tih ten ah eng nge ni parameter thenkhatah chuan a sawi a kan test na a an eng nge ni a parameter an hman dan a zir khan a danglam thei a thenah chuan 5.2 pawh a ni maithei a a thenah chuan 4.2 ai hniam tur tih te a awm a amaherawh chu kan sawi lan duh chu nau pai lai hian a bik takin ih nau pai lai emaw nau pai tum reng reng tan chuan nau pai thla thum hma lamah hian chu chu nau pai i tum pawh khan a ni nghal tho a kan thyroid TSH level hi 2.5 ai hniam a ni tur a ni tunah hian 2.5 ai hniam a ni tur a nia thla thum nau kan pai a thla thum chung lam a nih chuan TSH hi 3 aiin a hniam tur a ni kan P hi 5.3 a nia chuvang chuan a thyroid hi TSH level hi a sang a ni TSH level sang hi a nihna takah chuan thyroid hniam kan ti tlat si hei ka hrilhfiah duh a TSH hei hi thluakah a awm a tin thyroid kan tih tak chu kan awrah hian a awm a thyroid hormone dang T3 T4 kha hemi thluaka awm TSH khan kan nghawng a awm kha a zuk control a ni heti an sawi ta ila Pu Lalduhawma. A thawk tha em tih hre tur chuan amah Pu Lalduhawma kha zawt lovin hei Pu Lalduhawma ni se hei Pu Modi a. Pu Lalduhawma kha i thawk tha em va ti lovin Pu Modi hnenah kan zawt ang a, Pu Modi a thinrim chuan a lo san a lo sat vur chuan ih Pu Lalduhawman a thawk tha lo a. Pu Pu Modi a lo kul ruih chuan a hniam chuan Pu Lalduhawman a ti tha hle. Tiang khan ngai ta ila TSH a san chuan hei hi a tha a thawk tha lo. TSH a hniam chuan kan thyroid hei hi a thawk tha. Tiang khan a ngaihtuah thei a ni. TSH sang apiang kha thyroid hniam a ni. Tunah pawhin kan P3 ai hniam turin 5.3 a ni daih mai a. Chuvang chuan thyroid a hniam avangin doctor ih a inenkawl tu doctor khan ih treatment a pek ka ring khawp mai hei chu ih a pe ngei ngei ang a ih a control anga thi hnuaiah a dah sak ngei ang hei hi hriat tur a ni tin thyroid damdawi kan ei reng reng hian thyroid hniam damdawi hei entir nan thyrox tih te kan tih hian kan ei hian ih ka tih thin dan ka sawi anga ih zingah harh veleh khum bulah i dang a harh veleh i ei anga tui nen tah chuan darkar chanve chhung chu chaw pawh damdawi dang reng reng kha engmah ei lo tur thyroid hniam damdawi hian a tih thyroid ih hniam ih damdawi kan ei hian ih hei hi hei hian ih nula thik chu chhiang deuh a nia an bialpa ten midang an biak hlek pawh khan duh lo. Khatiang deuh hlek khan thyroid damdawi kan nei hian kan pumpui a ruak tur a ni a, chaw emaw damdawi dang reng reng kha zuk mix zuk pawlh loh tur. Chutilo chuan kan thyroid damdawi kha kan pum kan pumpuiin a hip lut thei lo a ni. Chuvang chuan zingah thawhhma in harh ve leh tui nen kan inang a, darkar chanve chhung emaw darkar khat chhung pawh a ni thei e. Ih thil dang reng reng pumpuiah kan thlak thla tur a ni lo. An ti a ni. Tah chuan a fang ih a absorption a tha ber a ni. Kha kha kan hre tur a ni. Tin zawhna lo kal pakhatah hian piansualna a siam thei an ti a tih hi chu piansualna tak kha chu siam chiah lo a. Entir nan thyroid a hniam chuan nau pai a ti harsa a, nau kan pai chhun pawh chhiat a awl a. Tin kan pai chho zel a nih pawn thlakim loin an piang duh a, tin tui te pawh put duh a, naute an thang tha lo palh thei a, pum chhungah naute a thi thei a. Tin nau neih ih hma pawn ih APH an tia antepartum hemorrhage thi put a awm duh bik a, nau neih zawh hnuah pawh bleeding a tam duh bik a ni an ti a ni. Tiang chuan naute khami a rawn piang chhuak ah pawh kha a hypothyroid duh a an tia. Chuvang chuanin ih naute a hypothyroid chhoh chuan a IQ a intelligence kha a tha lo deuh thin a ni. Lehkha zir kawng an chak lo thin a ni, an thang tha lo thin a ni. Harsatna tam tak kha ih a awm chho ve nghal mai a ni. Nu a hypothyroid awm ang kha chiah khan symptom hrang hrang kha a rawn nei chho ve ta mai thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan naupai laia kan TSH level, kan thyroid level check thin hi a pawimawh em em a ni. High risk pregnancy, nau chhiat tawh thin a te chuan ngei ngei, naute thi tawh thin ah ngei ngei. Tin a hun lo a nau kan nei in emaw, pum chhunga naute thi in emaw, ah khatiang khan infertility, nau kan pai lawk lo in emaw, TSH level, thyroid level hi chu kan check ngei ngei tur a ni, hei hi a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Ah kan pi pawh hi lo hlau mai lo la, nangmah enkawl tu doctor khan i thyroid hi a control anga, thyroid hniam avang hian piansualna ah chu a thleng lem lo a, amaherawh chu a thleng thei zawk chu i naupang mental i naupang kha an mentality kha problem a awm thei a, an IQ a hniam thei a, i lehkha zirah an chak lo palh thei. Chuvang chuan pawn lamah piansualna lang lo mah se mentally in ih thyroid hniam, nu thyroid hniam khan naute a effect thei a ni. Chu chu ih kan ngai pawimawh em em tur a nia, i doctor nangmah enkawltu che khan tha deuhin a enkawl cheng a, heng problem hi chu reilote ah a solve vek ang. Tin thyroid hniam damdawi kha a man a tlawm em em a ni tih hriat tur a ni. Awle, a vawiini tan chuan Khati zawng kha in zawhna kan chhan theih ni ta sela, a uluk taka min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm em em a, kar leh lamah te zawhna leh chhanna te a rawn sawi leng a, ka rawn ti leng a, tah pawh chuan ngun takin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Ka biak ka biak theihna phone number chu 9436156930 94361569 30 a ni e, ka lawm e.